se kan lo lu thu ta loa lo ni mangai na lia zuang lu ti a thuk zia kan shmol si lo tu na ero kapil zota eng vang kher nge ka lo ton che mam pi eng ti zia nge lim ten kan men lai kha ka tli ro thin lung thiang hi min lo ruk sak mai le